Voina kan Sunday school Zirlai tur Zirlai som le pakhat na thupui khau puang le thim ti ani Exodus bung som chang khatatanga chang som ni pakua ani a voina helai thu hi kan zir ho don ani Faro thin lung khau wanga pathianin khau khuap manga a hremna kan hmu a Shremna kian nuwa Faro thin lung chu a khau le zelani ti te po kan hmu a ti chuan pathianin thim hmangin a hrem le ani ti thu te kan hmu a chung thu te chu kan zir hoin kan ngai tu a ho don ani chang khatna atanga chang rukna inkara hian lalpan Mosia atir le thu kan hmua atira lalpa ani zia an fa te hena an hril theina turin Faro thin lung ero ati khau sak thu ati khau sak tur thu a hril loka ti chuan Mosia chu kalta a pathianin a hril lok ang zelin arona nen chuan an vati ta an vasoya ti chuan pathianin a soilok ang in Mosia le arona chuan pathian tho in an va soita zelani ti kan hmu a ti chuan kan an chiar chun zom zel chuan chang sarina atanga chang som pakhat na khan an torna chu ai gupta mi te torna kha chia lo te khan an ning ve to ani ti kha kan hmu a ti chuan reoman ti ve to em awang khan chia lo te chuan Faro ne na chuan Israel fa te chu kaltir mai turin an nge na ti chuan kaldon sa ta se tunge kalang ti zona kha om ta a ti chuan Mosia chuan Faro ne na chuan an zawa in an kalang ti kha as atibok sia tuma nu chiom lawa kalvek turin Mosia khan atibok sia ti chuan Faro chuan tiel tak mai hian kal khan phal sak vela ti chuan atak takai ro chuan an kal chua an chua kha arim tilova amai ro chu mipa chau an kal aphal saka ti chuan ama ta chuak turin atian nok chuak ta mipa chau kal aphal ta ani ti chuan kan an chiar zom le chuan chang som pahni na atang khan han chiar ta ila chang som ni na thleng khan khalai thu a khan khau khuap lentir turin lalpan Mosia chu thu a pe ani ti kan hmu a ti chuan Faro ma chuan anin lan a chu anin lan na chuan pathian thu angin khochak li tlein khau khuap chu aron puang ta ani khochak li hi Arabia thalera atanga tle thin ani a kan zona khan Arabia thalera atanga thipui tle thin kha enge kha ti a oma Arabia thalera tanga thipui tle thin chu khochak thi tia chan tur ani ti chuan ai kupta rama chuan khau khuap chu khat tavek maya Faro chu amang ang ta em maya chu tia khau ko pan ron puanga rampum maya an ron kha ta fika chuan amanga anga Mosia le arona kha ko turina tia ko ti chuan ngai dam adil ta ani ti kan hmu a ti chuan
khau khuap chu la bo turin faro chuan angen ta ani ti chuan Moses chuan pathian ne na an nge na ti chuan khot hang thi na tak mai aron tle ve thunga khau khuap ram chunga ron len lut tu kha kho chak thi ani a ti chuan tun trumai ro chuan khot hang thi na takina ron tle a khau khuap te chu tui fin riat sena chuan a len lut ta vekani ti kan mu ani zona khan khau khuap te chu tui fin riat sena khau khuap te kha khoi mu na nge thin a len lu vek kha ti zona pathum na kan ne ya khau khuap te chu tui fin riat sena a len lut vek ti kha a chan na ani chutia lak bo khau khuap ron puang lak bo an ni ta ka chuan faro chu a thin lung ti khawin a le ta an chua ala phal lo ta cheu ani ti khalai thua khan kan mu ani ti chuan chang somni pakhat na tanga chang somni pakuana kan chiar chuan Moses chu pathianin khua alo thim theina turin van lama aban lek turin atita ti chuan farwat thin lung ti khawa om tlata wang khan Israel fa te chon chuak theilova kha pathian thil tum le arem ruat na a thil ti thei zia lan tir na tur ani awang ani a ti chuan Moses chu pathian in khua lo thim theina na ban chu chung lama van lama an lek tir ta ti chuan khua alo thim ta ani ti kan mu a khua chu ni thum chung a thim ani kan zona a khan zona pakhat na khan ai gupta ram kha eng tiare nge a thim kha ti zona a oma ni thum chung ti kha a chan na ani ti chuan ai gupta ram chunga hian Israel fa te chen na mun khate ai gupta ram aron thim tak veka khan Israel fa te chen na mun Goshen ero chu a thim ve lovani ti kan riat a tha ome chu zona a khan zona to pera khan a oma ai gupta ram chunga kho thim ve lo na kha khoi hun nge ti a oma Goshen ti tur ani he ai gupta ram chung aron thim hian anni pathian ra anti chu anni pathian ai chuan Moses le arona pathian akha thil adi theizo kani ti alan tir chiang hle ome ti chuan faro chuan anran rual tel lova an kal aphal sak le atira khan mi pa chaukal an phal saka ti chuan tun truma chuan ran rual tel lovin kal kha an phal sak le ta Moses ero chuan in thoina turatan an mamo thu asoya Israel fa te hian ran tel lo chuan anin thoi theilo ani Israel fa te hi ran tel lo chuan anin thoi theilo wa zona palina khan Israel fa te kha eng tel lovin nge anin thoi theilo kha ti a oma ran tel lovin Israel fa te hanin thoi theilo wani ti kha a chan na ani faro thin lungero chu ti khawin ala om ta zela ti chuan apma atranga chuak turin anot chuak ta ti chuan ka hne na ta hi chuak daila phim khur ro khai ka mel reng ron huto leksu ka mel I mu ni la chu I thingei turani tin Moses le arona te kha anot chuak ta ti chuan Moses chuan ti hian changa I soidik zet mai I mel zong mu ni ka nei le to lovange tin faro kha an kal santa ani ti helai thua khan kan mu ani kha voina
Sunday school Zirlai kan Zirthi ani a kan thu zir chuate kan chiar chuak le anga tha ome kan zir chuate pakhat na chuan pathian thu pek khria zom du lo te chunga pathian hremna thleng thin ti ani a patni na chuan chung kwa pathian bia kho hi thil tha le lutakani pathum na kan mamo lai chau nilovin eng lai poin pathian hena kanin tulut reng turani palina pathianin ami te chu har satna kara po mak takin ahum him thin ti ani a ato bera chuan rorel tu thalo chuan mani trang mangai mani trang ma ngai ranin thutluk na an siam thin ti ani le khang te kha voina kan zir chhuat thei te chu alo ni le ta voina Sunday school kan Zirlai ngai tu zong zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen